Mei niriat thotan ni sang ni som ni pathum ani e Mizoram Journal chung kwatein zawain du sakna chipai kan buk le veka cheu Mizoram sarkar chuan Manipur boina wanga harsana tok Imphal le a chevela zirna le thil dang awanga Mizoram mi le sa hruai chuak turin thlo theina a hayar thailo heti la hian Mizoram sarkar ruam hana in mi zachuangin Imphal an chuasan towa churachan pur le a chevela tangin mi engemaw zat anon tlan chia Home Commissioner Lal Engmaw chuan mei ni ruk inrin ni kalta khan thu chua siamin Manipur boina chuak wanga Mizoram mi le sa tangkhang te hruai ho tura Mizoram sarkar malak mek dan a soifia Manipura Mizo tangkhang te hruai chuak turin thlo theina hayar tuma theitopa beinima se an beidong ti to ti atalang Lal Engmaw chuan mei ninga a Mizoram sarkar malakna an talana Mizoram sarkarin Imphal le a chevela Mizoram mi le sa dik tak tangkhang te hruai chuanan thlo theina a hayar don tia an soithu ta langin theitop kan chua chungin kan bei adong ti tlat maya thlo theina cha tarlama harsana kan nei ta ani nima sela hetiang ani chung poin kongdang dapin commercial flight omang anga ticket kan book ngal charchara theitop kan chua mek ani ati Home Commissioner Soiranin arem chandan angin flight airline chidanga po ticket an book phot ri lo theilowa commercial flight ani wangin midang tam takin ticket an book via an charter theita silo nen an beisi angle an du tu samangin booking an ti chak theilowa poi an ti takzat thu asoi Mizoram sarkarin theitop a chua zela Home Department baka department danga official tele travel agency tenen mun kata thu khomin ticket booking hi an boi pui charchar ani har sana hi engchen nge a thlen don ti hriat ani lo ti soin Home Commissioner chuan chu wangin Manipura cheng kan u naute Mizoram lama ron in suan thadu tlang konga ron lu ngai an om thei tuna po engemaw za chu ral tanin an ron lu der towa chu wangin ngo pakhua petrol diesel filling station te po tuial thei chung changa stock tam zok nei thei tura ruam mana siam turin kan hril to ani ati Lal Engmaw chuan buaina hi are malo chuan Mizoram sarkarin ami le sa te hum turin theito pa chuadona ami le sa ten harsana an nei lo na turin a bei chhun zom zel don ti ring hlelo turin mi pui acha heti la hian Mizorama meitei ten an tor vena tur ang zonga malak na le thil thleng lo turin Mizoram sarkarin mitin te acha tak meu thu a soibok Mizoram sarkarin thlo theina hayar thailo ma se commercial flight ticket ala mangin mi engemaw zat chuan Imphal an chuasan to mani sum senga flight ticket la Imphal chuasan po an mei ni ruk inrini kalta zan khan mi somnga chuan Mizoram sarkarin flight ticket alak sakmangin Guwahati an thlenga Mizoram House a thlentir an ni Mizoram House atang hian Mizoram sarkar chuan Mizoram aron thlen theina turin motor angai tua saka train khatero mani sen sowin aron ho nimin khan mi somsari paria chuan Imphal atangin Kolkata an thlenga anni po hi Mizoram House pan pui anni Kolkata atang hian engtin nge Mizoram aron ho don ti hriat alani lo he thu bua saila hian Mizoram sarkarin angai tua mek nia thu don ani Mizoram sarkarin ticket alak sakmanga ron ho tur engemaw zat an la ombok heti la hian mani poisa senga Imphal atanga ron ho po engemaw zat an oma train khat chu thlo theina ticket la in Lengpui airport aron thlengani churachan pur le a che vel atangin zona thlak engemaw zat chu Mizorama aron lu towa ngopa le a che vela mi thanem takan oma khodang le aizola mani chungte bel tura tlangta po engemaw zat an om ni in thudon ani thudon danin ral tlan hi ngo pakhua an tambera OIM ten eitur an siam saka then khat chuan an chung te an bel lain atam jok chu
an khu a center ruaka riatir an ni aizawl leh khodanga tlang te chu an chhung te bel tur an ni ral tlan hi nizan thleng khan an rawn luh bel zela report kan rawn danin voin lam pawh hian ral tlan te an la rawn luh bel zel ani ngo pakhua leh a chhe vela te chuan a thei ang angin ral tlan te hi lo dawn sona khawtlangin chhawm dawl zel an tum thu report kan dong Manipur Legislative Assembly a Hill Areas Committee HAC Chairman BJP MLA Dinganglung Gangmei chuan Manipur High Court in Meitei Nam Scheduled Tribe Status pek tu chungchanga thu pek ati chua chu Supreme Court a aking Supreme Court a petition a thelua MLA Gangmei chuan state sarkar hnena Meitei te Scheduled Tribe Status petura sarkar lai puya rot tlathlen tura High Court in a hriatir chu High Court ti tur ani lova hemi chungchang chu state sarkar in a rel tur ani ati High Court thu pek awanga tual chung boina chuakal zela mitam takin nunna an chan to ani ti in a soibok Gangmei chuan Meitei te chu tribal ani lova tribal anga pom an la ningai lo bok ti in petition a hian ata langani Meitei namjinga then khat chu scheduled caste emo other backward class OBC category a omma se anhampum angin Manipur a chuan Meitei hi majority le advance mer ani ti asoi Meitei le tribal te inkara buaina chuana sat zualna zingami Churachandpur district a chuan boruak ajia om chhoda unia soyania nimin jing khan curfew po thladul anita a mipui te po anmamo te lamin an chuak zel theini in PTI report chuan atalang defense thupuang tu chuan UAV unarmed aerial vehicle le helicopter mangin Imphal Valley po an thli thlai reng ti asoi Manipur Chief Minister N Biren Singh chuan inrinni khan all party meeting a kowa state chunga boruak tha awm theina turin assembly constituency tina peace committee din ani tu thua soi meeting a hian party rang Congress CPI JDU NPF Shiv Sena TMC BSP AAP MPP AIFB MNDF AB HKP IO Tatelin Chief Minister Hui O Ibawi Singh po atel ani Chief Minister hian inrinni vek khan Civil Society Organization Coordination Committee on Manipur Integrity le All Manipur Christian Organization IO te amubok Manipur Tribal Forum chuan kaliamta inrinni khan Supreme Court a petition thelutin Manipur Tribal te rong taka beitu Meitei te chu Central le State a rorel lai BJP chuan thlop ani anti PIL an thelua hian Meitei te kuttuarin tribal somthum an thibaka midang za somthum pani ten liam an tura heti chung hian heng mi te beina kai hnoya hian FIR jialu engma ala omlo ni na soi FIR jialu ani lawa thale kutlak ani dan chui zuina a omlo bok heti la hian police te chu nam lian jok lama an tangin in thana thleng te chu an lo thlir mai ani ti in an soi tribal te beina thleng chungchang chuya mo phur tu te hremna pek ani ngei na turin special investigation team din an phuta special investigation team hi Assam DGP Hlui Hare Krishna Deka an kai huain Meghalaya State Human Rights Commission Chairman Hlui Chief Justice Ting Lian Thang Vai Phayan NP Boxe andu ti an soi Congress Party Hlui tu Sasi Tharul chuan Manipura Meitei le tribal te inkara boina nasa tak chuaka rorelai BJP chu na takademin tharum thona le poi khoina thlenmek na Manipura chuan president rule puang turina phut Sasi Tharul chuan Manipura thil thlengmek chungchang a hian India mi rilrungil taka thil ngai tua to phot chuan rorena tha din ano tiam kha engtin nge nita ti nan zot zui vekang ti in state sarkar chu mi puitet an IO tura an thlantlin na chan na thok theilowa heiwang hian president rule puan a hunta ani ati
Canada sarkar chu Manipur boina chungchang awang hian an mi le sa te chu a tul top ani lo chuan Manipur state law lo turin acha travel advisory ati chhuathara Canada sarkar chuan me ni thuma tanga Manipur state atwal chung boina chuak awangin mi engmaw zatin nunna an chan towa hei wang hian an mi te chu zinri lo tu le Manipura omsa te po tual chung thu nei tu te thu chua zoma boruak om dan thli thlai turin acha zui bok ani civil right activist Airom Sarmila chanu chuan an state a boina chuak meka Manipur hmeichhia te chu boina ti re le boruak muan a om theina tura ma la turin angen Sarmila chuan an state a harasana om mek chu a hmun ngeya tloa hriat puina nei turin Prime Minister Narendra Modi le Union Home Minister Amit Shah po zin turin angen ngal bok sipai tirlu beldingot chu boina chinfelna ani lo ti soi Iron Lady tia hrialar Sarmila chuan an state a boina le mipui te torna chuan aril ru atina tak zet ti soya meitei le tribal te chu boina ti top turin angena Manipur hmeichhia engnam mi po Mother Rachel anga chia an theina te chu boruak tha siam na tura mang turin angen Airom Sarmila hi Manipura sipai thunei na sang tak pekna Armed Forces Special Power Act ti to phuta kumsom paruk chung zet chonghaya nor lo hoi hot to tu khani tual chung boina chuak meka chura chan pura kuki hmeichhia te chuan mipui thinrimin meitei hnamte kut an thlak tur vengin human chain an siama sipai motor hmanga him taka hruai chua ani theina turin an pui ani hetiang bok hian imfala po meitei hmeichhia te chuan tribal zirlai te chu hmun himlama an in seseng theina turin an pui bok ni in kan thu don na chuan soi